tukin thei til hong ka bol do na ka buai khop maya shoki thak du reuh tu ka til hong mo chan hei hi ni zan an lo cha sa khania an cha sa hi ka chan si nga sin te te in chuan ka chhu manga ka som bol dan vel le ka bol dan kha bol tanga to thing mi lo en chwa sak cheu don ya ka chananga chan zwa hyang ka chhum do na tui ka pai zel anga so ve le sok hi thok a thak ve china til hong hi chuma wangin uluk dewa som bol angai ti han sim te te han ka chan zo to ta a ni ka chhum do na chuan ka chhum anga a so huna atui ka pai le zel anga ka chu ti lan kha boy thak deuh mai theya chuan tuna ka hmarcha pui khoi lai me khi a bol pui tur kha ni a hmarcha pui nen ka bol do na thak deuh hle ka ti ngai shok hi thak du reuh lu tu ka thak deuh a hmarcha khan ka thak khal do na ni hmarcha pui hi ka ronga ka deng somanga chuan han bol nan ka hmang do na hmarcha hring nen po a ti thei tho chuan a tui voi khat na kha tuna hang ka pai che a ka a hmin sa nia tel hong hi nan ka chhum so bor bora chan a tui ka paya ka chhum le a tuna a voi ni na ka chhum me ka tuna mi po hi tui ka pai le do na a tui ka pai zo tuna chuan in a bol chia ma ba kom to a ka hmarcha pui ro po kha tuna hain thosom sa in ga da to ta a tel honga hianin a chhumna hianin soda hin thlak nem thina chu wangin bol fu hi har reuh lu tuka a soda tam thina chu wangin a bol pui tur a hmarcha pui a hang ka bol mei don ni a hmarcha pui hi a hrin deuh wang hianin a phuan chiah lo mai theya a tel honga ka va thlak hunah hianin mahse a tui dawn tho soda leh sa chi leh anjino tlem tuilum tlem ka leya chuan ka chok ta tihan a hmarcha pui bol dan kha chu a hma in hmarcha bol vel kha ka lo da to wang hanin ka soi to lo menga tlang pui thuak thuak cha kha ka ti lang ta a chuanin a hmarcha pui ka bol sa ah hianin i chi vel le he ta ka pal tur to tok ang kha thil ka tel to wang khanin engma thil dang ka tel bel to don lawa tui erawh chu ka tel le anga chan chu ka duh ang khanin a phuan thei lo tlat ani bol har ka ti reuh lu tu ka tel hong hi a tui chu tui tho mai hetia bol ringot po hianin tian tui kha tlem ka lei le to pa chuan ka chhuang kang le don ani a tui hi a kang ve le chuan a tel hong hi a hmin sa ni to thowa ka duh tok mai don ni hian a tui khop mai tui chu hetia ti po hianin a phuan lem lawa ngei thil dang ka bol ang ho thil dang chi hrang hrang ka ron bol ka dah ho zong zong ai khanin a phuan lawa mahse a tui lo na ni mia lawa a tui lutuk tho
a hmarcha hring a hmarcha pui kha a hrin wangin a lang a tuipawh hi a lang hring deuh kalh mai a kha zawng kha ania a siam dan kha a tui kha ka chhuang kang leh tawh ta te hian a tui lutuk tho like leh subscribe kha a